zan lamah ka record sa ngai tlak lovin alo oma chu wangin zanin chu kan tlai ta deuh hlek ani chop chil takin ka han chiar le rum ania a seivak lo ani point kan in hrethiam don nia KAWKVAHAI then som ni pathum na Ziaktu Lusei Palian sang siam chuan san lubing ho ka mu lalin lam ka pan ngal do ne ti zong soin atlan liam le ngala thanglia na chon chong than zama thu hril kha hre chuak ngalin buk veng hut pa hian sang siam atlan liam chu athlir vunga chu ti lai tak chuan pasal tha thangku nga chu char chon venga tang chuan aron phei ve ta thanglia na saki put le doli chu han thlek wanga heti lai hian ni chu liam to in khuwa po athim trep to ni kha nangni nu pa chu in wa hlotling vele pasal thazar chu i han zauh takang miang han ti deuh kher pa chuan han nui haka doli tan chuan lomna thama watling te lu lem thanglina chuan ukung miron chan pui tak te khai hei kan ma don lo ani hi dol mel thai hian a bob man se ka ti dewa zak angalang du mia lo chuan atia pasal tha thangku nga phok chu achuak tatlat mai chu nangpon engbo pe mo chu iman nge yang mo I phu ria wa ka hriat chu le alo ti vele chu an nui zauta doli la chu asen tron maya tuna chuan sakhi bob man po achak to lo wat chu adu to ni thanglia na ruala lo ho ta kher te chu ain chi rum to pasal tha thangku nga hian tlang than tir mayang ti hlawani lau chana nei po ni ma na sang hlune la chuan an thu soi chu alo hre phak ting tang sia in lampan chuan a pen taw sok mai thanglia na chuan an run kai le chia te se mei po pe tha to lawang enga nge doli nen ber khera thim do na aron in zui ho pasal tham hel fel tak le hoi hom tak upa fani chu a hai hau lova ma se nula del tamatum mai don ti naim ni tlangwal to tak te hi zongin an nula ngai te hi an tlang than le mai thin sia a lau thong ru vele dewani athin lung chu a ho em maya adon thui po le thin rim na tur chu atam ting mai sia a thin rim na chu amit menga lang chuak hial ani point a om lo hau lo ani pasal tha thanglia na chu a kei pui sa hau ngot thei si lo chu ti line doli chuan kaltlang mai han tum chu pasal tha thangku nga chuan a phal taw zong lo maya a tu le kan wada mai tur che ni isabop man nen nge hiani hodon nia atitlat maya zaktak chungchuan upase te in lam chu an pan tlang ta upase te chung chu an lo lom thiam hle mai pasal thapan hi tan chuan sakhi pum khat lek te chu chan chung rei hek lo le khuwa han thim fel meu chuan an chan zo ta pasal tha thangku nga chuan mi panau pang fel to tak chu tirin ro doli chin chu awa hril tira chuero midon thuani zialang thung zanria bar ngal tur chuan ro doli chu andu viu na ma se ni thei chuan a hre si lo an upa te na han chuan kai ringot po chu hre omati hle to ania a om viu ani zanria bar hun to taka chuan pasal tha thangku nga nen anin zui chuak ta dolin ina thlen chuan an lo phul ve lut mai pasal tha thanglia na chu an mak pa tan chuan an yai hau lo ani sang siaman lalina thlen chuan herzolal chuan thu chungun takin alo ngai thla chuta sang siam hne na chuan thirdeng pum kai za vel chau mon nia karin ain an rial rei to reng ani engtin lo ti lo ula an hnungen om thuero chu tilangang cheu an lalten on tlan don ani nge chu tia kam thatak chuan lo chonin angal tha dom nan chuan thathum zu hi alo bir tir hlak boka
sáng xia mà po chu lim tak chuan chuak lein tlangwal te tan chuan an thu hriat ang le an thil hmu te khonuk khoi pha an hriat chu lal hne na thlen vat thi an ti tur ani herzol khozol bu ka chuan valupa thu ma chuan tlangwal ho hi alo fui dapa nularim na kan thut zal te hian kan fim khur tur ani tlangwal then khat ka kong khame tia chuan lam siamin an lo nga puitluk le zuar thina a moi lo viau ani mei che ho hi an buai hle thina an la hlum te hi lo cha sak sek lo tur an tui burzuk lai lo ban sak lein omani chuan phung ina keu to nge ang cheu an buai lai taka vai bela mei pek lo dil sek te hi a hoi hom lo ania khumpui zona tanga tui bur pikin hriat zongin zolbuk lama le ta hun ti hriat a tha chuti lain kan hoi hom viau chungpo min chon that du lo le ngai sak kan ni lo ero chuan in len na nula te chung chang chu kan ngai tu thungang tuna hian tui khur kong ti fai hun to varchiana tu man in lampan masak lo turani lim takin in len na tura chuan wachuang kai to a han ti dap lai chuan a tu te ma chu tong zai rel reng an omlo an lu chun lo bu ngat maya valupa te hi tlangwal te ai oding an nia an thu po an zom nge thina ni tlangwal ho an chua sap nu chuan pa ho le kum upalam chuan an arbom chip thruai tur te an em ta lai te nen chuan bo bel chu an ron bo liam ve me thunga kol te chuan thanglian zanin chu kan te chuak ve don lo em ni i chaw deuh em nia tin thanglian a chu han zo ta dar to na chuan lo chan khalin tlaiah lama khan kan tel lovin sakhi kewa aha deuh ania nge tite kan du thloi luang i zugrim teang thanglian a chu kalsan dang miang ti pa chuan a han nui huka thanglian a po chuan zukleng te tak u zanin zong zolbuka upa te ti hi kalo ngai thazok teang pa ngai tak chuan a tia a mel chu a thu tak phian mai nen somzui ena chuan an en talova kam train thlain an len san ta ni thanglian a chuan mei eng lam chu han nain pukhenga arbom ta lai chip chu a han thruai chun zom saka chuti lai chuan mei hnung pu ka thu nola kumu palam chuan o hi han thian kharin voin chu arpuya khuang tlat niamole a khuan nalam la chu ka chiangang mai sia arpui hi a khuang ngai zen lova in rekhat khopin karing nui deuh su chung chuan atia thanglian a po chuan a thu hriat chu makati hle mai tlangwal la tuai ve deuh pakhat chuan arbom mong ta lai da meu chuan kapu arpuya khuang ngai em ni a dok dolak thina ni zok lo mo engi soitum na nge ni le tina lo zot vata chu vele khenga chuan lo chan khalin ekhai khuang theite re nge a ma se an khuang zen lo thung en tira nei thina asual ngai meu lo ani tin ron tui ni ngala tlangwal ho chuan a soifi na chu an ngak hle hlom mai chuta suaka chu ain sum zo talo kapu han soifi deute arpui khuang tak khi chu kala hrengai lova zengthil nge chiat na lama ko kem ni ngai that lo mel tak chuan a lo ti ve a punhola chuan a vei bel chu han khobri shakin chuta ote han then khar hnu chuan aron tong chuaka arpui khuang hi chuan nula son pom tura en tira kha arpui khuang hoina lamemo anei tu te chung kwa nula te khan son an pom nge thina ni karil ruwa kan tlei rol chua putiala thumin thil kha acham tlat maya chu hre chuakin nile ngin ka ngai tu na hi alu tlat mai ni tun thleng hian ngai nom kala ti viau mai tina thu chu chun zom chak om tak chuan han bil kuala
tlangwal ho la chu an benga virtul tul maya monga hol ang sek an nita pukhenga po chu na thian pa chu han mel deuh he hoa tlangwal no pang deuh hlek za hrang an ti chuan kapu putila thu hril che chu minan hril ve te kan ngai tha chak te mai nia a han ti chuan thanglian a po chuan a lo tui hni ve zat boka punhola berla chu ngai sak vak om po chuan a om le to der silo a vaibel chu han fo pin an pi dewa tlangwal em ta mek chu han thira che hiao kha ikal dik hau lawania lo nai te kalo siam sakang che me kha han vur bel deu teu a thim lutuk deuania nge tin han ban vat thunga tlangwal ho chuan an lo en thap mai an benga ti vir sak laklo to sia tuma han tong chu zai rel po an om talo chuta pukhenga chuan o te han thianin kha buri pa putriala thu hril che chu han soilo lola ti nia chuata chil thi fardon lom le upadenga tumpang lu ang maya an en thap che hi an ti chuan buri pa nola po chu aron tong chuak vele ta zolbu kan kai kumania kang hil thei to ngang lawani putriala la kha pathil chik mi ti taka kumtin hian pason tlung hi apot zia thina aom na hi zuk hrechat chat theamole zan khat chu arpui khuang mu thu hi asoi chuaka keini la chuan fiam thuemotin kan lo nui pui hak thunga chuta chuan ani he ka thin lunga riak reng hi asoi tak ni tin han ngoi le wanga chuta soi chun zom lein mol phei khuwa kan om lai ni ya ta chuan arpui hi zamu ki tin lam hoi hian a khuang tlat maya mitin mai chuan makti tak hian kan thira aom ziala chu kan hre theu mai si zamu ki chu mol phei nula mel tha ania ator bom a khoi wa loi aeng kim mai chu thlir ni na harani khomi pui chuan kan en thup maya atan po khan anuam lo ve hle in karing ma se he mol phei khuwa hian kumma salamaron pem thar dai do om chong thuama kan ti te chung kuan oma an pa ber po chu putar mel vak po hian alang lova tharui po ala nei hle ang tia hria tani an ron pem san ta khuwa hi khoser an tia chu khuala chu tu man kan hrengai lo ma se kan lal ton phunga khan zo chian le an kho hlui chan chin zo kha akhap tlat maya tu ma chuan kan zot talawani an tlangwal chong sia mai ro chu min kil toi tak le pian thazet mai tharui nga tak hiania chuti role ro chuan thian bul fuk tu ma nei lo thung zolbuk te hi akai ve na han kom tlang nel hi ahar hle ani amit meng fia tak le rap oma pol ma ka hriat te kha lo hrethiam tur hi kania ma se thuruk zong hriat chuani chuan thuru kani ngai si lo chong siama chu nulalaga chuan a to hle maya nula zong hi alaka chuan anin phalemo ti mai turani chung zinga chuan zamho ki po abang bik lo ni che kang chu zuala te khan ai kam luya an hmu dun thun soitlat maya chuta tang phei chuan kho chung tlangwal chuan chong siama chu kan erta hle maya ma se kan kho pachak pangku ngo po hian akhan lo hle maya chuti rolin a thei nei ro chu alan tir zen lo thungani ni te liama thlate ve nu chuan puan hnuai thil zong lan chu hun chu alo om ta zamho ki mel chu ron dul devin apum chu aron puar ta anu le pa po anzak hle mai ama po chu pona chu ngam meu to lova anan zo chiam point afa pai na chu asoi du si lova angai nan hrelo kher mai heti lai hian kan khorama chuan sapui hi aronin lar zeu zewa kot chualung do alo bok vung thin te si ngolung pui chunga alo thule vung thin te chu an mu zau zawa
chu chuan kho bo ruak po atirit ru hle mai zan lama po tua lai chu are hle thina chu da chuan thilmak tak a om ta ni ati mek lai chuan avai bel ek chu han khong thlakau kavin avai lo beng chung ringot po chu rean ti hle to maya suaka chu ain sum le thei talo kapu hanzom le la mole a han ti chuan buri pa no la la chu alo nui vei suka chu da han chun zom lein animo in bengarong ain khung vak lo emotia tia avai bel chu han pak par chuain ti hian han soi zom le a ar kai den zan ania thla po a eng nuam hle mai chu ti ro le ro chuan soi tong khan kan khuwa khan sapui hi a hnai tlat maya kan ral thi e mani pasal tha soi vunga te ho chuan sapui chu an chang ve thin tak na an tong thei ngai hau lo thung keipo hian tum hni lai chu muzuk feinen ka zui ve nge a chu zan ber khera chuan zamhu ki bo thu chu kan hret atlat mai le a thang na chin chu tu man kan hrelo a chung te tak ngial pon an hrelo ani amai ro chu rai pur treu ani wangin thui tak han kal thei chi hi ani lo hrim tlangwal tan chuan han zon lo ngot chi la chu ni si lo dai nai te chu kan han hru ta mak deuh mai chu chumi zan chuan si ngolam kong tuma mihring thi sen thar lam tak hi kan hmuta kong tuma zo zel ti chu hai rual ani lo si ngolam chu apan nge mai sia thlaen dan te chu atri om thei hial ani khovo dan te la chu aram mi in lar na khuangun maya min tham ti la adik ber o me ma hruai tu ni chu kan hre thewa alailum chu kanin chu deuh vek hlomani thla chu eng viau e tilo chuan thli la chu athawu vuk maya panga hian thang hi awak reng mai ni chuti pa chuan zamhu ki chu kanan au thina kano thang khok lo chu hriat turom hau lo thung pasal tha soi vung ngai dan chu ni ta hau lo mai le ma chu hruain si ngo puilam chu kan pan ta chuta sairil tlang kan thleng chu le thilmak deuh mai hi kan hmuta lungpui chunga chuan sapui lian zet mai hi alo ui thut vung maya abul loka chuan zamhu ki chu lo muin no sen trap ngak thom nen abo ro ken tel chuan min tham na hle maya soinuam lo tak ni ma se multhi hi zu khan ding uai the mole atu te ma chuan va po zai po kan rel talo a him china tang chuan kan en thap maya thla chu a en ma wangin no sen trap thom nen zamhu ki ni ti chu kan hre thei maya chutia reita kan thlir nu chuan chu sapui lian zet chuan zamhu ki phah chu a hnim ta chuta tak chuan le tume moti in kan pasal tha soi vunga chuan silai chuan han kap dot maya apuak ringang mai ma se fu lo ni nge inalang anunga vung toy silai chu pasal tha soi vunga chuan han ban le ngal zatin han pan nai hret pa chuan aral ka le ta chu thil zet zong apoi zo ta zamhu ki ron thu chuak chi chu ngen mu chuan a fu ti hriat tak hian a thum dot maya riat deuh nak pa chuan lung chunga chuan a tlu le ta no sen la chu atrap na sa hle maya kanghil deuh dup nin ka hria chuta le sapui thin riman room tak mai chu kan khuwa hi asik hlor theini silai so tumpo kanom tolo kan en ngai chu kan en tila thlir ngam po kan om meu to lo ani sapui thin rim lutuk chu kan lampan chu na ron dok ta zok maya ke ni po chu kan tril ve ngal hak boka kanin hlatte reng nen kan bul hnai ron thleng ngal thuo mai ka ngai tu le hian min se tum lo ti ka hre chuak chawani ma se lungai mel tak maya han room kha ka benga hian a cham reng maya
ka thei hil thei to lo chu sapui chuan min ron hnai viau na rang takain herle tin lungpui chunga chuan han ding le wanga chuta no se nen chuan an bo zui ta ni an bo ka ti hi ka soi su lovang kan en thangam to tlat lo ani atu khowara zamhu ki ruang kan zuk hlom po chuan trong chuak ngam po kan om meu lo ani hemini tang hian pasal tha soiwunga chu akhuang cherbo mak mai boka chong thua mate chungla chu anchin kan hrezui talo chong siamala kha keimi ni nge kan ringa ma se afia ne ro chu kan nei lo ani chu ta tang chuan ar kai den zana piang hian sairil tlanga lungpui chunga hian sapui hi an hmuta zia maya zamhu ki fala kha achin kan hrezui ta hau lo ani zuala khan ama chong siamale zamhu ki ai kam luya mu thu kha asoi chuak tlat maya ama zeldina thu takin zamhu ki khan chong siam fa kha apayanga chong siamala kha keimi lo ni siwangin an boi ve hle ni turani zamhu ki fashin kha keimi tho turani wangin khochunga hringam lo ni nge turani ma se zamhu ki zong kan pasal thangen mu chuan fama chantir ta chumi nu lok chuan mol phei khuwa chu hripui chuan lu chilin ami cheng te po chu an hek hok mai sapuila chuan khuwa chu atlo ol lo bok nen reivak lowa chuan an pem dar zo ta ni tin buri pa chuan a thu hriat chu a han soi chuaka thanglena po chu alo thove hok mai chong siama chu chong than zama pa ni nge chu aring nge tlata chu da tlangwal tong du tak than ru ma chuan amak hle maya nga nge mo zamhu ki chu enan ka mai chu le panol sapui hi chi rang ranga omani mo keimi la hi mi hringan chang ve thei an ti sia keizong ka hlau zong takan ni an ti chuan zolbu po chu alare thup maya buri pa chuan nia sapui hi chithum lai ominan soya lalputar thi kuma tlak almuala upadenga te ka kha hlaiba antia nikuma pasal tha thangkunga sa hlum ta kha keipui antiang chi chu ni anziale pian phungpo zuinang hau lovamole sapui hi alian ber atangin han soitaila alian ber chi chu mani po sairul be ngam ngat sairal kan tiang chi hi annia aluringot po hian arbo matiatani alian khawp mai puto kate se pangeng zet mai po khi apuzo varang le tin sairal ayate ret le pian thazet mai mum deu mai hi hlaiba ni antia chu ayate le ret chu keipui kan tiang chi hi ni keite chu soita lo loila keima tak hi chuan kala muvek bik lova chu bak chu ka soi thei bik lawani tia han soi chu dikan ti tlang hle maya atuma chuan chu zok chu han ti turpo an hремai bik lo buri pa hi pati ti thiam le thil chik mi alo ni bok nen han oi sak lo ngot po chu adik bik lawani chumi zana aleng chuak talo chu thanglena po chuan beng var thla ka ti in ti fu hi ain ti hle to ani lalina thung chuan upasele upadenga chau chu chuang ka in herzolal chuan frang siama thuron thlen chu alo soidap dapa poilal tela chu an hreng siama chuan nuam deuh chuan dain zubel te po an chop ve reng thina ma se hringnuna hian zong kan thin lunga zalen lo nia kan hriat chuan khoi mun ma hi nuam kan lo ti hau lo ani upadenga chuan lalpa zinga pasal tha te ko khom hrimila in ring renga om hi kan ti turani khuanu hian min hual hle maya aru ka kan ramwal ron dai lu thi mu mai kan nei ngai lo ani ya thang chu pa mevin tlang in thu thi chuan kum tin mai hian kan pung zel zong ani
ramla chu kan langa tok viau mai boka chakpoi ep nan soi lui kam taki kan the don takemon le tuna chuan tlangwalan nei chaw ve hle tong le an lal han fak zauh pa chuan han tia chu thu chuan lal nu chu atilom hle ni turani atui burzu ka athir khai chu han tiri rek krekin bangkil lam hoi chuan alo nui ve vara herzol lal chuan khaya upadenga thin hi chu kan ma tla thil reng hi kan sutlang turania Lusei dai ngul kan ni hi kan hil thiang lo ani pasal tha te chu khom tak te khai kan ramwal chung hi kan chiana kan thli thlai reng hi angai ni kan mi khwal tur te po thri le dar nen an bor ve hle in karinge tin han nui ve suka khuanu hian hringfa te ta na zanlam hun lo siam hi zong adon kim te taksa ha dam na hun nin chol na nu mania ramtuk tin par te le nungcha te pon in siam thar le nan mangin ai thazok le moizo ka in lan le nge an tum thin hemizan hian thanglian apo amutui hle maya aton manga chuan liampui torlai boy som tu party ni nge mai chu atong le ta ni dang anglo takin luikam lungchunga chuan lo thuin asam chu athla na maya thanglian chu alo en hau lo ani ma se thanglian chuan parmoi lam chu pan zelin chuta parmoi ron hoi chuak chi chule that na zong hi atai moti mai turani nui var chunga thanglian chu lo enin pasal tha in wang khoi thleng chu min thei ngil tamai ni mo pasal tha te zong in lo to mani tuklo ram ron moi po itum to si lova thanglian mi takamel chung chuana tia thanglian po chu engemaw tak khiana om tlatani anat chung zong khan parmoi hian uluk tak le duat takin aen kol khania atul huna puya in tiam nge bokani heng trantlang le lurtlang nula te hian apuina chu anlama mo nge yang le chuta thanglian chuan ekhai mai maya engmoti boin kan la boi chara tuna la hun thol kan nei ve tan don chawa bu seng tulin min nang le tre pani hi zangkhai taka hanti pa chuan parmoi bula chuan thut mun remin arim tui chek maile apang parken thin te chuan ati moi zual hle hian a hria pasal tha sa le ral ma po zam ngai lo hi parmoi ma chuan a zam deuh tlat thin ani chuta parmoi chuan thanglian chu han mel wangin chong than zamanen khan inin tong le toni mo nakina achan chin hi kala hril chiang don chenia tuna chuan kal to ro le ithil kol kha hrerengang che tin thanglian a khabea chuan a han tuai zawa thanglian a po a har chiang hle mai an hoi kol chuan khuwa chu lo war toin valupa thuama khan tui khur kong ti fai tur ati khania kolte chuan a khabea ron tuai me kani ti mu chuan nui suk chung chuan a tho chuak ta tlangwal dang te po chu ron tho ve sapin zolbuk tuala an choi lung te chu ananin choi siak hloma chuti lai chuan valupa thuama chuan o han thianin tlangwal ho chu tui khulam konga chuan an liam zauta aruala anan chet chuan le tui khur kong mai chu reivai tham ni hek lo le tu chinga thlo ma ang mai fai chuan an chuata hemi tukla hian nula tui choi chu jingdang zong ain an tame moti turania sang hluni po chu aron pen ve hai mai thanglian na lo mel du mia lo mai te chu ti tawna tham ni hian a hria aril ru chu anna hle toni ngai ruat na hi zong ani lo lama kal thui po le adike moti hi a ol thina engkim mai chu ni thei tura an ruat non fo thina ni chu tak chuan an nu na kal koi pui theile ngala chu athil ken tel chu a thalo zong man pal chuan a poi viau the ni
chu ti lai chuan pasal tha thang ku ngan tui khur kong lama mi pano pang fel to tak khiron tirin valupa thuama bularon thlen chuan pasal tha thang ku nga thu hril chu an soi chawng chu vele pasal tha thuama chuan thanglian upadeng an ron ko che ni anin lami pan mai don nia an ti chuan thanglian a po chu lo buvei ngutin a thian te chu akal san ta an thu tur chu arin ria thei deuh mai thowa upadeng a teina thlen chuan an lo thu thap to ni reivak lawa chuan upadeng a chuan poi pasal tha le mi tlema zongin herzol ramwal an ron dai lu thu le pasal tha ten zuk chian masak ni se tia an lo thu tluk na chu an soi chuaka thanglena po chu lo buve ngatin chung mi te chuan an lol te ron tlan an tumani nge yang ti chu angai dan ania chumi nu chuan an lol thu chu upadenga chuan abo bang lovin a keu fai tale maya tu chuan bar khama pasal tha thang ku nga te thanglena te chu an chuak don ani heti lai hian poi pasal tha rang chin chuan ma hruain thi le dar nen chuan an bor hle maya rang chin hian an hnung lama lusei tlang walan om to ti a hrian hnu chuan an ramwal chin an ven hne zia chu angai tu rau rawa lusei ho te han beile le tur chuan hun an du rei ve hle ang ti te chu ar kai den zan a thleng thin ti a hria chian tluk zet chuan a chianga an chu rol pui lamkal te po chuan tua zau an thleng ve to nge in a ringa tua zau lal nu chu an ral don ani eng tiangin nge ro an nei don ti ro chu an hrebik lova herzol khuwa chu an thleng hara to lo to parina wangin an phei khai po azang viau to hlomani chuti rolin tu ma tong chuo kero an omlem lo thunga ma se an lalte ro chu an lo dam to lo mayang ti ro an hlau ve hle thungani ole khati zong kha hemi thena tan chuan du tok phot maila kan soita kan khan ti hian phone recorder a hian kan han record ve top mai nia indu tu sam lo le engemo han fel lo lai te atamang ti karinga chunga chuan in mi ngai thiam na kadil du bokani mutui mang tha vek ule